awa mak zok ve mo o chu bual tlang Pasaltha le a che koi te chuan buk kota in da reng to sajuk lu ringot chu an ron ruduamo mi pa fa ve lem si mani hon tur salu te tal chu aka po an kap ve thei mai lom ni aron te zui ngal zat mai Bawkpui Mikawl Bung som pariat na Ziaktu Sangtea Renthlei a o chuak le hoi heratang chuan bualtlang Pasaltha ten mi salu le zel an han rudu mai chu maka tv awani ti a chiang reng mai man thriawa chuan lalpa kan rin tan chuan kha sajuk lu satlian ni lovin man lai huna ta to Pasaltha rual te point ka tuma an lo be fo to mong pui zuk chalan ti kha ni ti an hreve te po ni mana tin alu han en reng khan sajuk satlia ki hreu ve ang mai ani lo ti chu a chiang renga kha sajuk lu khan ming than na le thang that na keng tel ngei don ti an hriat wanga kha tianga che tamai kha an ni ka ring ma se chu chuan thisen in chuana le nun na hial chan na thlen ta zo ka ni kha ti an lalpa chu lo changin lal thang lura chuan chu thil ni thei tak po ni chu engpo ni se chu tiang chu thil om dan dik taka nia wa chuan an vaya an lu in lak sak phiar lo chu an van nei zo ka ni chu mole engpo ni se bualtlang khuwa son ke ni khuwa hi min chung en don bi khau ulo ti a chiang reng maya eng tine mo chuan che dan ron tho zui vele te po ani mai theya chu tiang laka chuan kan film khura kan lo invent te po tha ni chu engpo ni se zan in lama Bawkpui walte Lawkhawm ula nang ni in ruwa man na in siamanga thain tiang in tlangwal ho in kai hruai don nia hanti zuin wal upa man thriawate ho po chuan lal hna an thu thlen turan thlen zo to a ruwa man na siam po lalin an kuta ada fel to boka lal in chu an chu asan zui vele ta ni lal thang lura soyang nge in chumi zan chuan Bawkpui tlangwal te chu zolbuk lama in mukhawmin an hma loka chapchar kut mang turin ruwa man na an siam fel diam to a chuti lai kara bualtlang kholaka boina tok thei mai din huna an dinga ni ti an han hriat chuan Bawkpui walte chuan poyan ti tlangin chapchar kut hlimle boruak zang khai taka nuam ti taka manan tumlain an tumle be seyangin thilakal don talovani ti a chiang ngal maya chapchar kut chu an lo mangtlang ta thowani poin tlangwal ho tan chuan rilru zang khai le muang dia ya man chi ani don hau ulo Bawkpui walte nan hriat tur tul ang zong walupa man thriawana soi hnuwa chuan ama walupa man thriawa vek chuan engpo ni se zan in atangin zan lama ral veng kan in da tananga tin chhun lama po olen lai lo ni tho boka dai lama mit mei le na thli thlai turin kan in tir chuangai changa om dona tu po atul huna che chuak thei turin kan in ring don nia zan ina tu ten nge tlom nga in ral veng ang le a han te chuan Bawkpui tlangwal te chu an ri ngal suawa lom nga ya tho chu ngai tur chi ang chuan tu po mai chu an in pei at mai ni in alang Bawkpui tlangwal zong deuh thoin ral veng ni an chu tak sia chuan walupa man thriawa chuan kan tlong ngai na le kan in pek na mu anuam e engpo ni se zan in chu chal hranga le lian bilaba ka kolku nga ten ral veng phot ro se zandanga kan in thlak kual zel don nia tin naktuk lama hian dai vela mit meilen turin wal phan chang deuh sel bonga lian renga le laia te ho khalo in ring ula saton fu tur te po om mai theyasin ramwak tur chuin in chuakanga bualtlang ho lokal na tur lam chu chimthlang dung lam so ani ti kan hreveka solama son beng chit pain lo watei kual ula thange chu tiang zel chuan midang te po ni danga beng chin kan la chuak wak dona kan lo in ring lok vek don nia hetianga film khur chuam masak hi kan khuwa Bawkpui le khomipui te ta na himna poimo takani ti kan hretlang don nia tin fuina thu cha toy soi pain ruwa manna han siam zui le a
Bawkpui val upadin mun lua tu ni chan po val upa man thia va thu soi mang le arua man na siam phung chuan ati chiang viau ome zan lamaral veng phim khur taka inda mai chu atok mel mai lain val upa man thia wangai dana chuan chhun lama an mel ma ten khuwa an ron panani ti an lo hriat ma sak thei ngat chuan an tan che ta ol sam don ani ti an ngai tu thleng phatlata chuwa chuan o len lai lo ni tho bok nen chhun lama che tla a dai vel fruit kual tur han ruam man tel po chu ruam man na fing tak chu animal mai hetianga Bawkpui valte zolbuk laman in hu kho mek la hian bual tlang kholama thung chuan lal in lama lal lian vungale au pa te ba ka an kho pasal tha te in khom kim vekin pasal tha thom liana vunglaya do ponga te ho chu lal ina an thu kim thap to a bual tlang wal upa kai jinga po lal ina chu na thu ve ran to bok chutia lal ina chuang kai tur te an kim thokhat ta ka chuan lal lian vunga chuan a o han thian shokin khaile hei kan ko kim khata ni ina lange zan ina kanin ko khom chan chu tun kan hain ka ring lova voina kan pasal tha saibu ka kan vui liama chin chang le thil then dan eng kim po kan hretlang vek to tura ngaila enge pasal tha saibu ka thina chungchang kan ril ru su khlek ni reng reng le in ril ru te han soi chuak phot ula chumi nuwa ka ngai dan le ka du dan te po kala soi ve jok don nia rontin chutia anlal pa in tong kama han chak chuata ka chuan thom liana chu rang je taron ding chuakin lalpa a fingber le a thethui ber ang zia zangin mong ka han kan ma saber teang saibu ka ne na kan in lai chin na le kan in zom na chu in hretlang in karinga ka thian sabeng ka ai na pha pui le kong eng ki ma ka thu rual pui ani zia po in hretlang nge in karinga chu chuan ka thu soi tur po ati chiang ngal uarin karing ka u nau pa le thi sen zom pui ang maya ka ngai saibu ka thina hi engtika ma ka ngoi bo pui thei don lova zan in lan in local khom te hian min pom pui thei lovani poin keima mai poin Bawkpui khuwa chu ka pananga kavat hi ani poin pasal tha saibu ka nunna an lak mantal chu ka va pelet molang aron ti changngal faka tuma thom lian hnunga chuan ron tong zuian om to lo thom lian thu soi chu an trom pui tlang aniang chu an lu an bu ngut hlom lal lian vunga chuan pasal tha thom lian thu le hla kha kan zom tlang mayam ni keipo in thom lian ngai dan kha ka trom pui e kan pasal tha saibu ka thi sen hi alo thlonin a luang thiang lo achunga kut lo lek tu te hian an thil ti man po an tel ngei turani han ti changjui fakin ama vek chuan tuna chuan pasal tha ho kutani ta e Bawkpui khola ka phuba lak dan tur chu han soi te ule a han ti chhun zom hala pasal tha wunglaya Bawkpui pasal tha te jinga an ho tu chan chang le a phan chang ber chuan ka thian te hian a kel chal upata na chu ka soya tan min kian deuh ni in ka ria karil ru su khlek chu kha pasal tha thoma ron soi kha karil rem zong takle ka ngai tuana ang chi ani wangin engma ka soi zui ve ta lem lova ni e pasal tha saibu ka thina hi ngoi bo pui mai thei tur chi ani lova thina chemte riak ang maya min chhun na tu ani chuwang chuan heng kan pasal tha rual te kai hruaina hnuaya hian Bawkpui khuwa chu kan pan ngal mai tura ka ngaya naktu ka hian kan hriam te han chei hnu mila atuk le lama Bawkpui kholam chu kan pan to mai aniang chu aron ti chuan an pompui ani ti hriat takin pasal tha ho le an khowal upa po tiamin an o an chhuah thum dat hloma pasal tha wunglayan thuwa soizo hnu chuan lal lian wunga chuan khatiang kha kan thukal dan chu anita a kha keipo in tha ka ti e abak zong kha chu kan pasal tha te kuta hian omro se Bawkpui khuwa inwa thel huna inwa chet dan tur po in thu ni sela bual tlang khopui khoi zonga chet tho ma sa an nia an laka chet dana rong lutuk emo alutuk ma tia om theilowang
in chet dan anga piang kha ka pompui chewani ti hria ula atula ni chuan an khua hial po hal sakin nu nau chenin salain ron koi du mai tur la ni chu ero a huna lo thlen huna thutluk na in la siam don nia ti in a pasal tha te kuta chuan thu nei na engkim a han hlan zui ngal mi a Bawkpui khua chu an va hne don nge va hne don lo zong engma an hrelo na a an tong kam han man dana tang rengin din hun chezo ka vading tur chuan anin ngai chi lovani ti a chiang reng mai bualtlang pasal tha te po an lalpa berin thu to pa han siam zui ta ka chuan zolbuk lampanin lalin chu an chhuah san zui vele ta a zolbuk an chuan kai lai hian bualtlang tlangwal zong chu tuma nula rim tura chuak dar po om lovin zolbuk a chuan an pasal tha le wal upa telal in chuang kain an thuron hon chungai changin an lo la thu mai hi alo ne bualtlang wal upa saijing a chuan lal in an chuan kai chan le lal le upa te ne na thu to pan siam zui tak dan chu han soi zarin naktuk hi in buat saina huna tan kan manganga atuk le a Bawkpui khua kan panang a han ti chhun zom le chu bualtlang tlangwal te chu an ho zui hlua Bawkpui khopan turin an ke an pen tim don hau lo ti a chiang reng maya ani na taka chuan an pasal tha saibu ka thi sen phu ba la tura Bawkpui kho chuan kai chu a chakin an chak zek to ni inalang atu khua alovara zanlama an soilok to ange in bualtlang tlangwal te chuan tuk thuan ei ma tangin thir deng pu man pan ngal sunga feile chemlo bil le cha deuh to te cher pan terin kot kaya chemlo ta hau le ni sa a zen pho veng pa ta reu manga fei mor zum lo not riam hau te po an kat nok mai bok Bawkpui kholama po wal phan chang pathum te chuan wal upathu angin chimchong lam bualtlang ho ron thok chuak ta se an khua an ron tin zon na tur lam muala chuan ram wakin chumi ni lenga an wa hnuwa chuan thom thang wa le Renthlei tur engma an hrelo boka nitlak ruala kho chung lut man tok velin khua chu an chuang kai zui vele ta a zanlama po ralveng in da chhun zom zelin pathum te in kopin ralveng an in thlak kual zel boka chap char ku tan man hun tura an ruwa man po nai ve zelin bualtlang ho ne na anin bakkai deu wangin kho chung bo ruak dang ta deu ma se chap char ku mang tur lo in ruwa man lok diam to an ni wangin a hun tura an ni ruat lok lo thlen chuan chap char ku mang tho turin lal thang luran thutluk na siam zui ta kha ni a langwal ho ta ne ro in thla da the ni chuang don lo atu khua lo wara walupa man hriawa ruwa man angin atuk lama po dam lama tei wak tur mi pathum pali vel an in tir liam le a chutiang chuan ni thum chung zet chu thom engma hriat tur om lovin zan lama ral veng le chhun lama chinchang le beng chi tur an in tir liam zela chapchar kut man hun tur an ruwa man lok ni khatin ala thleng lo tia chuan chal hrang ate thian dun ba ka rol thar kol kung ate chu dai hrutin an mit le beng chi tura tir liam an ni zui ve ta a chumi ni chu ani ang zonga chiar chuan Bawkpui walten mongpui ngo tanga Bawkpui khua an chuan kaya tanga ni ruk na chia ani thung chal hrang ate ho point wal upa ruwa man nang chuan chimlam mual dung suar tluan amit meilen turin kot chhuah tangin an liam zui ve ta ni chumi ni chhun lama chuan midang te ang bokin thom thang wa le han Renthlei tur thil engman mulem lova ram wa pa ngai anga han tong pong wa chiam ni lova thom dim vak lo la chu bualtlang ho chu lo nai ta thut se an thoma tangin an ron chui zon thei ngal mai don sia mual dung hun Renthlei a chuan an pathuma thu khomin enge mo soin an ti hloma kol kung apo mongpui ngowa khatiang khan han che phel deuh ma se ama berin engma la hriat lo wangle a hnu ze la buaina engma nei zui lem lo wangin engma har satna to ko zui lo chutiang chuan chanu thlang her roi thlengin chulai mual dung hun Renthlei a chuan an thu a chutia han thut ngot chu chal hrang a chuan aning ta deuh ni ngei turani khoi nge helai leng lep lera tang hian thom hria tur om te reng emo ka han ngai thlangat teang
ati chuan lian bila chuan lon poi lon theingot donem ni tielo zotin chalhranga chuan nga nge moka lon theilo ngutang le thingkunga chuan zong pachal ang hlavalom ka ni le lo en ta che tia nui suk pain leng lep kung mar thazet zot le sang zet zot patling pom tiat vel zeta liana chuan a han lon chho zot zota a soyang nge in reilote a akak niam ber chu a han thleng chho zui maya lian bila le kol kunga chuan chalhranga chu en zui vung vungin lian bila chuan a soyang chi in zong pachal chu a ang e mani khimo a han ti zui zata kol kunga ero chuan eng tin chuan a lon mai chunimo kei zong ni ila dung chen po ka lon mu mal thei om der si lova lo ti ve thungin lian bila chuan kola ka lon thei lo bik i ring ani mo khoi nge kan lon ve nga tange tin leng lep ku nga chuan lon ve maya han tuma ma se ari nang le be se yang ngot chu alo ni lo chiang khop mai dung chen em po lon man lovin aron tla thlan noka alon masak ber chu alon san ber ani zui ta tho thova thing lama kher chuan chal hranga chu atluk phadon lo hle ani ti achiang reng mai chal hranga chuan lenglep le ra tang chuan han ngai thawang wangin muam da emovel tur lai lenglep zara han thut veng veng lai chuan man mo zetin ron tol thazui ta pur mai lian bila chuan thilom zia lo zot vatin engti ziang nge ni chal hrang khuai han tong fu em ni tia a han zo chuan chal hranga chuan nilove kan ral le lam hlafe a son thoma om tat a han ti chuan kol ku nga le lian bila chuan meng zau dun ko ka lian bila chuan kan zinga pakhat hi kholam panin tlan mayang miang a han ti chuan chal hranga chuan niri love thilom dan fin fi ma sapotang kan rin ang nge in mel man lo ni poin kan in sa seng man tho tura nga yang atia wangin kholama po tlan lovin chal hranga thom hria chu eng thom nge ni ti fin fia turin an lo ngak le taria vai bel beng khat zuk chung vel zeta liam tawng tia chuan an omna mual mong lam korte kam hun zol chin atang chuan thom ron suakin an omna atangin la hladeu ma se thom ngai changa beng lo chireng tan chuan a hria chian thei viau thung chal hranga chuan mi hring thom ngei chu ani chiang maya mi pahnih khat lek thom po ani lo chu engpo ni se kol kung a hi kholam panin tan wang sela keile lian bilan chiang kuang zokin kan ron pi leang valupa man thiawa hnena thilom dani thlenanga ani in ruah man na fel takalo siam mayang tin kol kung a chu a cha fel thlapa chumi nuwa chuan kol kung a chu kholam panin a tan zui ta wanga anni lian bila le chal hranga ero chuan chiang le zuala an thom hria chu fin fia turin an lo ngai chang thung heti la hian ni khothlang lam kola niam rui to in korkuam thuk lai phei chu ni zungina kal khum dai to a ni po atla harlu tuk to don lovani ti khochin enina hria thei mai chuti mek lain thanglama thom ronom chuan malama ron panzel po ina lang lo tlat an hun ngaya thom hria tura zui le zau thina ma se an thom la chu a zoin ama amual dunga an ron chuk thla thom ni takan hriat ai po khan an thom hriat chu a zoi to zoka lian bila chuan chal hrang keini hian kan hresual dera ni lo mo thom hriat turawa ta lo ve a han ti chuan chal hrang a chuan hresual wang ma se malam ron panzel lovin khulai luite kam zola khuan hunan khuara ni mol mai hote helam mual pang pera tang hian helila zukbi chiang ngat tiang tin an na mual pang pera chuan thom dim takin an suak zui ta luite an po thak nuwa luite dung chu zo thlain chu luite chuan mual mong kham tlang tu lui kha zuk po a chumi lui kam zol chu thoman hriat na zon kha ne lui lian zo kan zuk po thak nu chuan thom dim takin lui phen tur lai zela chuan zoi muanga chuk thlain thui po an la chuk man lo tia chuan chal hrang a chu ading zui chata lian bila chuan aron sudot mai nge
lian bila chuan tong chhuah mai han tum lain chal hrang a chuan aka aron hup sak tat sata zaizirin tong lo turin a khap zui thuaya lian bilan a lua buk ngat nuwa chuan chal hrang a chuan an hmalam chu kok zavin an hma achang el hungkar atang chuan thanglam chu han bi zui ta le lian bila khatong vai sela chuan thanglama mi te chuan an thom an lo hrenge nge don ani ti a chiang rengmai an in kara chuan a thabera lamnga lo liam atlalowang ti tur vela hla a chuan tlangwal rual hi luikam langsar lo lai deuh chu ve ni om takin chakok munjinga chuan an lo thungoi thuap mai chu lo ni in han en mai poin mi za chu an tling nge in a rin om chal hrang ale lian bila khan an thom om na zon kha an thui zon mai thiam lova tlema an zukpal chuak lo chau zong ani e thom dim na chang hria in luikam fai lai ngut zo lova phen tur om lai zel pan na chang an hria chu an ti fu khop mai chal hrang a chuan zaizirin lian bila chu han bia a chumi nuwa chuan thom dim thei ang berin an let zui le ta a an chuat thlak na korte an po chho le nuwa po an om na mual dung kha zo le to lovin mual danga an pakaya an kholam tin zon chungin an kal zui le ta zar zara ni atla fela khuwa ero ala mu fia thei viau tia chuan kot chualung do a chuan kai zuin heti mek lai hian Bawkpui tlangwal te chu kot chualung do le chevel mun rem chang lai a chuan tran mun remin an hriam nei ang nen an lo biru ther furto mai alo ne chal hrang ate thian dunin lungdo an ron chuan kai mek lai chuan kong chhak lama tangin valupa man thiawa aron fai fuk ra ya chal hrang ate thian dun chu ding dun ngal chotin valupa man thiawa po abi ruk na hmuna tang chuan aron chuak zui ngal thuaya chal hrang ate churon pan zui ngalin enge chamchin tiaron zot zui ngalin chal hrang a chuan chim chong mual mong piring lui kan ti mai kama khuan an om meka zan ina khuwa hi an ron pan nge in karinga chumi ma in kho chung bi masatu po an ron in tir nge karing a han ti chuan valupa man thiawa chuan ani tak chu chuti ani chuan zan rei lama khuwa ron bo an tum don ti na ani nge chu le engpo ni se tangwal ho chuan heta hian tran hun lo rem sela kho chung lama karon zui lu tang che han ti zuin Bawkpui tlangwal te chu an chan mun thewa lo om vek tur a cha hnu chuan kho chung lampan turin chal hrang ate nen chuan anin zui lu ta ni valupa man thiawa kha kho chung lama lu vele khera du chan hi engdang wang ani lo chal hrang ate soi mang khan an khoron pan mek tu te hian kho chung bi thatu an ron tir ngei dona kho en chung chuan an ron in tir ngot ngam bi karin om lo a chan po mi mit mei leng wak te po ton fu pal the ni a zan kho thim hnuwa kholam bi chiang ma satur an ron in tiranga anol pui chuan kho bi ma satu te thu thlen da na tangin kho chung an ron pan ngei na ringa chu wang chuan kho chung lama ruam man na siam nge yangai na hria kho chung lama alut vele ta phot mai ani kho chung an lu hnu chuan valupa man hriawa chuan lal ina pan ding ngala chal hrang ate thian du ne ro chuan an in lam ve panin zan ria la ei lawan ni wangin ma ni in lama anin hno puar ve photanga chumi hnuwa chuan dailaman lapan veng chu valupa man hriawan lal in lama thil om dan le arua man na te a thlen fel hnuwa chuan tlang au pa chu lal thang lura chuan tir chuak zui ngalin kho chung paron tlak deuh nia angai ina alut koi zak zaka an hmel ma ten an khuwa an lo bi reng to theya wangin mi pui hriat tura aw lung kha rem to chi alova chung paron kai le rin tlak deuh te chuan thenom kho venga thil om dan le ruam man na an nei te lo soi dar ve le in zanri ai kham rualin kho chunga mei chia le naupang buchip zual te chu kul kong kalama thalo chuwa ma in an chuak fel diam to a mi panau pang le kang chin le paphan chang hovero kho chunga la omin in tinatangin mei enga chuak chia zolbuk tual zola mi panau pang ho po mei nunin an rilai laya an thom chu aring phian mai le ngala
chu val upa man thia varua man na vek ani thung an khuwa Renthlei thlai hmasa tu ten Bawkpui khuwa chu thlamuang taka omin in ral ring om ang po in an om lovani ti an ron hmu huna mi in ring lo lai va be turang hrima in nga in chet an ron tho ngei dona chu tak chu Bawkpui tlangwal te tan chet lak ti nuam tu ani don tlatani lal ina chuan kai hnuwa chalhrang ate in ron pan le in chalhrangan zanria ei kham fel hnu chuan lian bilapo ron in pe chuak vele der to in zandang ang chuni se zolbuka tlangwal howan chuang kai nak to ang tia chuan zolbuk laman pan zui ta a zolbuk meitenunin valupa man thia wa chuan bila chala keini ho chu ti hian zolbuk chuang kai lem kan changanga khalai lu ka thim chin atang khan kom chaka kan chuak chowanga naupang mei enga zolbuk chuang kai angin kan kalkual zelanga rala tanga min lo thir tu chuan tu te nge kan ni an hredon hau lovania hanti zuin val upa man thia warua man ang chuan zolbuk lu ka thim chin atang chuan kom chaklama an chuak chowa alang lo lama tangin zolbuk malama an kalkuala ral khada tanga lo thir tu an omani ngat chuan zolbuk a loi lut tlangwal vei zut angin an munge yang chu thim thama tanga chuak an ni mia wa wangin an ron chuak le lam hmu tur om si lova zolbuka an lut le thin bak chu rala tang chuan an ron hmudon heklo valu patluak fim le ngai tuana mang thiam na chuan val tuai tir thahruinga ave satliangot ai chuan thilni phung le chet lak dan tur po an lo thlir rang thiam deuh nge chuani valupa man thia warua manna le athil han kalpui vel dan chu a hlotling ngei don di in alang bok a chan chu chalhrang ate poinan lorin lok ang ngei khan khuwa athim felta motia lungdo mual keng tu mual dung churon zo chowin thomaron omzui ta chia mai kha ni a thom chu Bawkpui tlangwal te chuan lo hrevekin an thom hria ta tanga rei po liam main lungdo zola chuan mi pahnih an ron langzui hlol maya athim to wangin tu te nge an nia eng ang mel pu nge an ni ti hriat hlei thei to lo ma se mi hring an ni nge ti ero hai rual ani lo thung khochung lu na khan pui chu zo chowin lungdo mual chip zol lam chu an pan chowa chutia lungdo mual chip lam hoya an han chho te chuan an ke atanga hlampo tling lo tur khopa in naya Bawkpui walte lo thungoi thap mai chu an mulo reng khuwa athim chu thu hran ni se Bawkpui walte hi chuti taka fim khur lo le in ma khuan ni an ring lova chu chuan an ngai ti tha ani berang chu tlang zola tang chuan khochung lam thlir zuin chuta chuan Bawkpui khochung nun pa ngai taka omle naupang tual mei chem le tlangwal zolbuk a chuang kai tur lut le zat thin te an han hmu chuan Bawkpui khuwa chu an ral muang hle nia an ngaya an in ring lo lai hupa lu chua mai tur nia an in hriata wangin an tho huai mai nge ral veng tak ngial po an hmu lo wangin Bawkpui khuwa chu lu chua har tur ni in an hrelowa mi khorun ture ti lo chuan eng thol ang reng takin an hrian ten an lo nga na hmun lam chu an pan zui le ta heti la hian khochak kola thlaron chuak duk to in thla a en tak ma khoron bi hmasa tu ten an kalpel fel le man chu Bawkpui walte an tho huai nge yang le thla te han eng kul to mai sela chuan chulai che vela tlangwal chu ti zat bi ru chu mu amual an nei nge inarin oma ma se thla eng man lo hlawa tu ma mulovin an ron chuwa chho na lama bok chuan an liam zui le ta ni valupa man thia wate hopo zolbuk chuang kai leman chan hnuwa zolbuk atang chuan an chuak zui vele ta a kulkong ka lam ron panin khopo na an thian ten an lo nga na hmun lam chu an ron pan zui vele ta ni Bawkpui walte hian mi poi soi zong emo mi khorun tura che chu emo an la nei ngai lova amai ro chu an khuwa nge ron lu chil tum tu an voi ni ton na ani tlat maya eng tiang takin chet lo tho liang mole boltlang Pasaltha vunglai hova khochung bi thatu te lo le thun ngak tu
bual tlang tlangwal te chu an lam hoiron kal tho man hriat nuwa chuan an ri ngal sunga an Pasaltha saibu ka phuba la tura Bawkpui kholu chhuah chu an chak to ani ti an chet phunga tang chu na lang reng maya khobi thlatura an intir te chuan thule khobi thlatura an tir te chuan eng thu nge an ron honang ti an hre chak tlang hle ni in alang reilote a khochung bi thlatura an tir te po an ron lang zui ve a Bawkpui kho ho ral muan ziale ral veng tak ngial po da lova zalen taka an khosak thu an ron choi zui ta ka phei chuan bual tlangwal te chu an tha azazak to maya hetianga in run ni khuwa hian kholu chila zolbuk te anin hup sak man hlau phei chuan an va beile an valu chil khotlangwal te tan chet vengai na lovin ol samte in hne na chan mai theiani thina Bawkpui ho an ral muang hle a ral veng po anin da lo tian han hriat chuan bual tlangwal te tha a ti zaviau mai po chu thil om takani ve tlat ma se an be seile an rin angot chuan thilo ol ai don hau si lo vale khochung bi thlatura an tirten thilom zia an ron thlen nuwa chuan thilom zia an ron thlen nuwa chuan bual tlangwal kai hruai tu ber Pasaltha vunglai chu angoi wanga engpo ni se phim khurma sak lu kom lo chuwang chuan hetiang hian chet kan lang kan ma mual dung hi Pasaltha thom lian hovina za veinin zo chowanga a za ve dangi ro chu ka hovin Bawkpui khomual hi kan zo chho thungang thuang nin khochung lu kan tum don ti na ni chu kan be se yang a khuwa kan lut the ni chuan khochung lut ma sa piang in zolbuk lampan ding ngal tur zolbuk kan hup ma saberang ten ruwa manna siam tatlat maile chuan Bawkpui khota na chiat na athlen theidon tlat a chan po Bawkpui tlangwal zong in kot chualung do lama an lo chang vek si a phim khur thiam wange Bawkpui kho chiat na tura khuan uruat lok ni jok don ni bual tlang Pasaltha chuan bual tlangwal te chu mun nia a then tatlat mai si a pol khat chuan lungdo mual ron zoin lungdo an ron chuan kai nge yarin oma pol khatero chuan an tum anga Bawkpui khomual an zo chowani ngat chuan kot chua lungdo lam ron chuang kai kher lovin khochunga ol sam angreng takin an lut thei mai dona chu Bawkpui valte che chual theina tura ni ve tatlat maile